Vawmban chanela kan lo lom le veka cheu tuntrum movie kan en ho le tur tan chuan American horror movie kumsang ni panga anti chuwa miniaxti kan en ho don ani Professor Ackerman chuan civil war hun laya America ram mi pui ta thihna chanchin alo soi meka chuta chuan khovel in do pui pakhat na le pahni na a mithi zat pel khom a in mithi an tam jok thu atar lang bok chutianga uluk taka asir tir lai chuan a presentation pek na project a chuan no pang pakhat Nelson chuan thlak dang dei aron lan tira chulaya om ho chu an nui dur hloma chu mai paka zirlai no pang tang Anderson chuan until zirlai ngai sakhau lovin nula alo besi ke vela van doi thak in Professor Ackerman chuan Nelson chu manchuakin a class lak lai chu ati top ta hiala Nelson Anderson le zirlai pakhat korida chu an zirlaia rilru an pek that lo wangin omkhot lai turin ati hloma an hnena chuan an assignment nipui Chawlhhmanga ya an submit lo ani chuan semester tharlama chuan suspend an ni tur thu chiang fek fok chuan a hril hloma sin dang lo langin an pathum chuan kori kar khala chuan an chung hawa nipui Chawlhhmang tura Daytona Beach lama kaltum an ni kalkonga chuan mi tu emo hian an motor chuan ve chu alon dila ma sephal lovin an tlan liam san tangala gas station an thlenga chuta chuan motor ti fai pa in an Chawlhhmanga chulai hmuna chuan tlai rol pakhat lo omin abula chuan Nelson chuan guitar opera Anderson le kori te po in an lo zom ve a music room chuan hlim tak chuan an lam vela chu hmuna chuan kar dang ron thlengin chu kara chuan nula pani mel thazet mai hi an ron langa an ni thian ho pathum chuan mel tha ti tak chuan an lo thlir ngal dawa gori chuan nula pakhat zok joi chu awa pe ngala reilo te an impiak nu chuan nula te po chu an kaltum na bich lama kaltum ve thawan ni ti an hreta a chung nula mel thazet te an kaliam nu chuan kong nai berso in an kal ve ngala engma chen an tlan nu in Anderson chuan kong shortcut mu in chulam pan chuan an tlan ta a reilo te nuwa thingtlang kho pakhat Pigeon Valley mi sang ni le pakhat fel chena khua chu an fa thlenga kho chunga in te chu en kualin mi tuma mu tur an om lo chu mak an ti hle mai chu khua chu hluilon nu tuma cheng om lo na hmun ang mai ani chuti lai chuan voile khata an kar ma chuan mi puite rampung khom tupin music an rom play a an khua an lo lu chu thatakin an lo loma chung Thianza ho chu chutiang inlom na la dong ngai lo ti taka chuan nuam an ti kher mai mi pui kar tang chuan an khua mayor Bergman chu an lam hoi chuan arom peya nuam ti taka om turin aron hril hlowa Anderson le Bergman te an imbiak lai chuan joy le a thian nu po chu an ron thleng ve a Anderson chuan joy chu lo bia in chung Thianza ho pani ri chuan an khua zan hun man chu an ril luk ta hlomani nakin dawa chuan Malcolm le lia te po bits kong na ibraso in an ron thleng ve le ta a an za chuan Bergman chuan alo lom thiam le a an hmaloka jubili lum na a telfe thau tur chuan a som hloma sindot le a chuan mi puita chuan an khoron tlo tu te chu hotel lama hruain anom na hmun turte an han puas sai saka anom na tur ruma an da fel hlum nu chuan mi pamel thale smart MMA Harper chu Joy Cat le an thiam pa Ricky ta ruma chuan ron lutin an khua fan kol puya chuan a som hloma Joy le Ricky ta chuan lam fasha te an lo siama Cat chuan Harper chu vanain an besi ke vela Harper chuan an kho chung nuam lai fan kol puya somin Cat po chuan a som na chu along nil big shan lo Cat chuan Harper chu zuin Ricky chuan a vanai na thri lo Cat chu an chu ma in a pe a Harper chuan mun nuam le moi tak taka te hruain nakina chuan sakor ta na hmuna a hruaya mangai na par an tlan dun zo nu chuan Harper chuan thil thadeu ka mu ti rang che ti in a mit chu a tuam saka a tak tak emoti in Ket po chuan a mit chu a ching ve mai poka a hnu te wa chuan a mit tuam na a phel saka a kut pahni le a ke pahni te chu sakor pakhat thawa hmangin a tlun zom ti a mu chuan a hlau le a Ket chuan chu turin khongai na dil ve mo se tuma in an ngai thla ni in alang hau lo Harper chuan sakor vo na rishwal la in na tak chuan sakor te chu a han vo a sakor te chu an hoina lam thawa tlanin Ket taksa chu an podra ta veka ti chuan Ket chu chulai hmuna chu thihna la
khua lo tlain Bergman chuan mi khwal te chu a ina zanri ai turin a som hloma chuti lai chuan ket chu harpar nen hlim taka anom tun thu a hru hloma van duai thlak takin zanri atana an ei chu an thianu ket taksa an rang ani zanri an ei zo nu chuan an hotel lama kirle in an ko puita theu nen chuan hlim takin an om le a korea po in chumi khua cheng nula pahni ngot mei asike puya Anderson chu choinen an om tu na ma Nelson ve thung chu ama chawin aruma chuan a oma nula suang tu chungin ati sa chakna alo hri thlave mek poka chuti lai tak chuan a hminga ko tu o a hriatin tukfera chuan a han ta ka chumi khua cheng nula it om tak mei alo ni a aruma chautura so ngalin atak samoina chu a pe seirana ni nula chuan Nelson chu hanlem kol velin pipe mangin acid chu aka chunga fobru turin a hrila nula hip na awang chuan ril ru fim puman hek lo le thei to pana in a han fopa acid chu ako chunga aluta reilo te atak sa aron fan chuk ngalin chulai muna chuan Nelson po chu athi veta ani atuka chuan mi khwal ho te chuan pitch lama kalturin an thom no tenen chuan chu an han tuma chuti lai chuan Bergman le mi puitang te churon kalin an festival atlan trap to thule chuta chuan talve hlum se an du thu an nun hril hloma chutiang thu an ngai thak nu chuan Malcolm chuan Bergman chu ngai poimo lo zetin an festival lam hoin film thu chu an thoa chulai mun chu asana beach lamakal adu thu a hrila Bergman chu Malcolm thu thlung na awang chuan a thin rim le a chu a muin Anderson chu ngai tam dilin festival mangtura an cham tur thu alo hril ngala chuti lai chuan Bergman nupui granite chu ron thleng ve in an khua nula te hena chuan an festival atana imbuat chai turin mi khwal te chu a hruai tir hloma an fiam na kalhmang te chu khua mi pa ho te hena tang chuan an zir tir ani sin tang ron langin nula te chuan lia chu festival atan an lo posaya gaunal sat mai chu an hak tira Ricky ron thlengin Joy chu Anderson an azon thu aron hrila Joy kal nu chuan granite chuan hla sa in puite chu an rom pung khoma rifak lo an lam nu chuan lia chu dar liam pui nuai zona do santero te chuan an din tira mi puite song chu apul meya an din khom lai chuan granite chuan dar tro na hrui chu potin chu dar lian tak chuan an nuaya lia chu atela ka po chhon lo chuan chulai mun a chuan lia chu a thingala Ricky chuan a muin a hlau ema ma se chu khua cheng te ro chuan lia thi sempre chuai mai an muin lim takin an outdur thungani Ricky chuan tlan chiata han tuma ma se Bergman for paru fus chuan aron man le a festival man lama chuan a hruai kir le ta a chulai muna chuan zangai na nei lek lovin nula pani te chuan thir zum hriam tak mai chuan a hnunga tanga vitin aka a chuan an vitlanga ti chuan Ricky po chu chulai muna chuan an that ve ngala ale lama chuan an thiante thihna hre hok lovin kori Malcolm le Anderson te chuan bara beer an in meka Malcolm chuan chulai cheng te chu an hla omani ti soin arang thai ang pera chulai mun chu an chu asana ngai thu asoya chuti lai chuan Joy po ket tree kingin anon thleng ve a thian ket le Nelson te a mu zo lo thu aron soya chu thila wang chuan an ni thian ho chu an ril ru an nuam lo tak setani an thian te son muwa khua chu arang thai ang pera chu asan an tum ta ani bar chu asan an tum lai chuan Bergman aron langa chung thian ho chu ti pui hlomin festival top ma a khua chu asan am phal lo thu arot soya lau tak chungin Anderson chuan khoya ma an kaldon lo thu le festival manga an cham tur thu chu ring takin alo hril thuaya chung thu an soi zo nu chuan me khwal ho chuan bar chu an chu asan ta a sin dot le a chuan Anderson Joy Gori le Malcolm te chu an thian te zong turin anom khoma kong sang le ti dan star sang thawin an song ta a Gori chuan an thom no te le turin hotel an room num chu apana room chunga chuan nula mel thatak mai alo oma atak sapian mang e top zet chu mu in mangai na partlan dun pui atu ni in asia Gori chu achak na te aso sang ta moti a ling mang siam halem vo in Gori private part tak chuan a set avak mai Gori private part chu a set thak sakta a anat em awang le ti sena chu anem em awang chuan chulai muna chuan Gori po chu a thi ve ta a Malcolm chuan lia chu asong meka lia zon na lama chuan nula mel thatak muin oil siam chu na khol lama chuan anin zui lut ngala
chu hmun a thlen chuan mipui te chuan an lo mana khongai na tel lek lovin alu atak chuan an lo vo pa ni kho hrelo chuan a om pha ta a reitau hnu a chuan malkom chu ron harin amit chu aron mengtana oil herna khola chuan an lo phur petrang to a zangai na lantir ho lovin mipui te chuan khol chu an han her ta a reilo te a chuan malkom chu amit mu per chuak na khopin an han her som ta a ati sen ron luang chuak chu chung khuam mi te chuan lim tak chuan nowa chuan an lo to hloma khua lo tlaya Anderson le choi te chu manin zanri aina to kana chuan an phur peta chulai hmuna chuan parkman ron kalin festival pula an chome tur arom pho chuaka Anderson le choi te chuan an chome tur an han ena an thian te lu an han mu chuan ammang angin an chan tur chu an han mit thla nga la na men lo chuan an hlau thong nga la mipui te chuan an chome tur an mu chuan hlim tak chuan engmut chung la an sa a an lam hol vela Bergman chuan Anderson nena anuna chan him theina hun tha peturin a in soya joya thatani chuan chulai munata dam takin mipui te chuan an chu tir tur thu aron soya Anderson chuan chu thu chu pomin Bergman chuan sa chem chu ape a Anderson chuan choi chu tha tum ni om takalangin fing takin joy phurna hrui chu a zai cha saka chulai munatang chuan tlan chu an tuma mipui te chuan ron nang chengin an man le nga la Bergman chuan mipui nena chuan ama nge in a tha tur thu chu a han soya Anderson chu tha ngai tumin a chem chu aron vaya chome chinna bellian zat chu lo la in a ngun nam vai da chu alo dang per vezela hun rei tak anin pe nu chuan Anderson chuan po petin Bergman mit mu chu kher chu sak a han tuma Bergman chuan lau chuan malkum paik manga an khua atanga chu til chu a rem ti ta a chu khanun rong tak mai an chu san rual chuan police station an pan nga la police officer nena an mani le an thrin te chungah thil kheng chu an hrila chu thu a hriat chuan police officer chuan in ngai zong te pahnih thu soi chu an fia tura pleasant valley lama kal chu tha atia nakina chuan Anderson te thian tun chuan police officer te chu pleasant valley a chuan an hruaya choi le Anderson te chuan in reng a om lo ti le thla mol mai ani ti an mu in mak an ti le mai chulai hmuna chuan thlanlung pakhat chunga milim om chu Anderson chuan amua chu kha khua an borsap Bergman nen khan alawin ang chi ani police officer chuan chu khachan chin chu hril hlomin helai hmuna hian khua aom ngeya ma se in do na awangin mipui poi soi lo song te po tha vek an ni atia chung thu a soi zo nu chuan police officer chuan chulai hmuna tang chuan akal san hloma an nu Anderson le joy te po chu makti tak chuan an kal vele ta a sin to pra chuan Anderson le joy te chu in lampanin bike an tlan lai kan mu a chuti lai chuan bike chu ding thutin an taksa atang chuan thi sen aron luang chuaka mi tu emoni in kong tan song takin huan hung na thir hrui alo zam tlang rang hi alo ni a chu thir hrui chu mulopin an lo tlan tlang renga Anderson lupung chu leya atla thatupa maktak main Pleasant Valley ku a cheng thin bili chu lo langin thir hruia thi sen chu aliaka asara khar chu la chuakin joy lu chu a per le popa leya chuan atla thatopa bili chuan Anderson le joy te lupung chu la in kongpuya chuan akalpuya ti chuan movie chu atop ta a ka channel te milo an sakle thau wangin in zawai chunga lom thu kan soya next video movie munom taknen kan mule thau ton nia